với na chuan the voice work movie kan en chun som lenga episode ma sa khan u jinga zewi le ma ain siam thu le zewi dik tak chu puithiam le anau te bula lo dai to ti kan thlir ho to wa Dark Emperor in puithiam le nau te mu chuan alo ning to hlom hle ya ava be zui ngal bok ma sen lo bum vek mana puithiam chuan zewi ven him chu apoi mo ma sak ber thua lo se ani Emperor po chuan a ho te chu puithiam le nau te be tur chuan a tir zui bok Snake Demon chuan ava be phei ma sabera zewi chu man mo takin an lo tlan chiat pui ani ba chia chuan a lo be let ve a puithiam in atlan tlat pui tak tak ma chuan Emperor kha an ma alo om le thuta ma seron pe tum na chu uchinga khan alo dang le man khram ani tlan chena hun an nei theinan Emperor chu lo chel khomuan atumani puithiam chu ding le thutin ani po chuan a thei anga rei alo chel khomuan ve angai thua soya zewi chu ama eternal fire rawa chanlet le atuma ngai don ani hlau thong tak chungin puithiam le thian te nen chuan engtika ma anin muto don lawami asota puithiam chuan a hret mai big lo thu soin zewi chu eternal fire ani wangin akong chu a thlan thei thu a khil zui bok zewi chuan chung ko le thian thatak tak a pe ka wangin puithiam chu lom thu khila nunna hlut sia hret pha thu a soini Emperor in bailanga pe lai chu vathirin eternal fire ra chanlet le nge chu tumta puithiam chuan Emperor chu ava be phei sui ngal bok zewi chuan om na dik tak lam chu lo pan mekin puithiam le naute be na zongjong te kha kha chuaka antor na zongjong chu ti thon lo nge atumani Emperor chu lo thlok kangin ngun nam tam taka siama zewi chu be sui bok Mase bailanga kha lo chevatin abeina chu lo dang man khramani Snake Demon khan zewi chu famana tum vele ya mase ba che khana ron be vele ngalani Snake Demon chu ron tho chuak le in zewi chu afa le ya mase ba che khana me ya lo chel le manin banga na takina voma Snake Demon chuan a pe let ve tran bok zewi chu lo tlan zela a hnu loka om na dik tak chu vatleng thein thileng mak taka ron chuaka a hnuah hmalama chuan meyal hlawm lian tak hi ron in siamin zewi chu a lai taka fakal ta ni meyal chu sang taka in kap chowa puithiam le anau te chuan lo thlirin eternal fire ra chanlet le chu thilol samani lo thu puithiam chuan lo soya zewin theitop chua be chung chu an lo ven him char char ngai thu a soeni anau te nen chuan an lo om khom le towa Emperor chu ron kalin puithiam chu mia tak nia hret thu a ron soya eternal fire ra nei tu ran lo dang chu Jailord eternal fire pe klukani thu a soeni Jailord in eternal fire ra nei chuan khovel pum chu athun huaya ada tur thua soya ani thil tum ve thung chu khovel chan himani thua soeni mase puithiam le naute chuan athu soi chu fiam thua ba kan lo ngai saklowa Emperor chuan a move pakhat manga be atum sui ngal pok puithiam le naute po chuan an va be phei ve ngala bailanga chuan angun nam siam chu vaham cha thein puithiam chu zuang ve ngala Emperor chu na takin han nekta ni bailanga ne nan tran tun chuan ne mai an harsadon ti Emperor chuan a khria angun nam mang chuan in vengin eternal fire lam chu vapana puithiam le naute chuan an sui ve ngal bok puithiam chuan a ron peina chu lo dangin a han khoi fu le thaya
North King kharon lang ve le in Jailor chu alo ne lo hle a North King thil du ber chu power chak tak ani ti Jailor chu na khriata wangin power tam taka pe a North King chu alhimin alungoi to hle a chu hun chu anga na arai to hle thua soi pok alo me ma wang chuan Jailor nung chu azui tur thu le Eternal Fire alak pui tur thua se ni Jailor po chuan Eternal Fire chu an siam mek to tiawa mu theya chu hun chu ei hunatan hun thaber ani wangin afapan ngal bok mase pathian nu khana ron dang thuta chu muna alokal ve chu Jailor po chuan makati in anin tiamna po cheta wang le Eternal Fire la kalo tum tho wangin pathian nu chuan a beizui ngal bok Jailor chuan alo beilet ve a mase magic chu in le yang magic hian a ron hi blut veka moral god kha ron thleng ve alo ni an thu tiama bo chiata wangin chuin beina chuan a ron tel ve nge yangai thu moral god chuan a soya mase Jailor chuan alo hlau bik chuang lowa an pani chuan a be chun zom ngalani pathian nu chuan a khoi fu theya mase Jailor chuan a power la khomin aya na sai na be chun som leya mase chu ti lai chuan moral god khana ron phuar thuta pathian nu chuan ram changa lo la in a ron vinchui ngalani mase Jailor chuan a aura ti chuak le in olsam taka thi mai me tum lo hleya a dark power chak tak mangin na be le ni mase beina chu moral god khana lo dang ve le ya anin beina chuan thilpuak na tak asiam ani Jailor chuan Eternal Fire chu afapan le ya mase pathian nu chu ama lom le in valak tir mai me tum lo hle Jailor chuan a dark power hlom lian takin pathian nu chu bei le a mase moral god chu lo mai big loin ancient doll of virtue an ti chu siam chuaka a beina chu lo dang ani pathian nu po chuan feitam tak siamin alo bei ve le a ama aya thinurumin Jailor chu aron tho chuak leya pathian nu chu ka dar veka tum zui pok mase moral god dol sim khan alo dang leya mase Jailor beina chu atam ema wangin dol chu cheta veka ni Jailor chuan pathian nu chu be chun som leya pathian nu chuan lo dangin a heavenly power chak tak chu mang ve a Jailor chuan hliam na to ema wangin a che tha thei to lowa moral god chuan a ron phuar zui ngal bok an pani chuan buang changin an vapana moral god chuan an in tiamna bo chiata wangin chuin beina chuan telo thei ani lo thua se ani mase Jailor chu alo lungoi lo hleya chuin beina chu ama le pathian nu in kar chau ni na khriani pathian nu bawling chuan hun khoral mai du to lowin angun na mala chuaka zuktha tumani mase Jailor taksa chu ama tharau felom khana ron luale thuta pathian nu beina chu moral god khana lo dang hal bok pathian nu chu na ngai na khelo hleya moral god chuan Jailor chu vai kha chau chan spek le adu thua se ani tharau fel u sin apo chuan
thật lâu khám turin alo nghe na ani chu tharau chak lo tak ani bi ka wangin ai vil sol chu adan zo lo thu so ani moral ko chuan alo khongai hle a ma se pathian nu chuan jaitlor chuan anin tiam na bo cheta wangin thange yangai thu so ya aladam chung chu eternal fire nei tuma abeisel tur thu so ani ma se moral ko chuan a tha chu alo phal sak lo wa pathian nu chuan jaitlor ta dam chung chu ral mun na thlen theidon lo thu soi ve thung jaitlor chu zuk thange ya tuma ma se moral ko chuan bangtam tak mangin alo dang ani pathian nu chuan zuk ti chiain moral ko chu vom son zoya jaitlor chu zuk vit ta ni ma se tharau fel usina na tur lai chu moral ko chuan a mu theilo wangin thlir top chu tikin na khrelowa pathian ten that tur ven chu amo phurna ni na khria pathian nu chu zuk dang ta ni pathian nu po chuan makati in jaitlor dan tha nu chuan ralmun na an soi thin kha aron thlen tur thua se ni ma se pathian nu magic chu ala dang tlata jaitlor taksa chu tharau sul khan ron luale thutin ra chuan pathian nu chu apai let nga la hanum zui la in apuma han nek tlang ta ni jaitlor chuan zukpan la in azuk rek leya pathian nu taksa chu a hibral ta vek ani thil thang chuan moral ko chu thong hleya bowling i athi ti chu awoi mai theilo ani pathian nu thina chuan khovel puma ngonga chumna sataka ronin siamin tre ka ron tla chuai chuai bok jaitlor chu ron nuin amel malian ber bowling i athatange nge chu alim hleya moral ko chu lungai takalo kun hiamin engwanga nun rong taka chenge ani jaitlor chu azot ani jaitlor chu nun ron na chu apian pui ani thua soya milha omle mani masial tak ni tura piang ani thua soya ani jaitlor chu na pui ma khan chu ting thil ta chu ngai tu turani thu moral ko chu a khila moral ko po chu ain thiam lowin molain ti hleya ron that ve turin jaitlor chu atiani ma se jaitlor chuan ani tha chu atana tangkai lo thu soin tuna lokpo ama pui tu ani thua soya eternal fire lam chu hoin chaktakin afapan pheita ni moral ko chu lungai hleya at na wangin a thian thabera thi tak wangani emperor chu alo thin rim to hleya apuar chaktak mangin million tak asiam chu kani puithiam le nau te chu beile tana puithiam ina phur be lai chuan bailanga chuan a dragon power lo manga emperor chu a han se tla the ani mase ol sam takina ron tho chuak leya bailanga chu rek kangin a energy hip zo veka tumani puithiam chuan a lo va dang ve leya u chingan ron be ve le atuma wangin bailanga chu pai sona emperor chuan puithiam chumanin thamai ma tum lo ani ma se u chinga khan angun tham hangin na ron vom khanga abeina chu emperor chuan lo bumin apo agala khoma adol lian tak chu ati chakle ta ni dol chuan puithiam le naute chu abe chun som leya anin beilai chuan awo chu kha ron thleng ve chia a dragon power chuan million tak chu pailet ngal bok awo chuan ron chipain puithiam chuan a puina ama moisia thua ron soyani awo chu ama ai alo chak to hleya emperor chu chozui ngalin a hnengei tur thua soyani emperor chuan a million chu awo chu a be tir ngala
awa chu a magic silk mangin alo in veng ve ngal bok ma se million power chu a chak ema wangin awa chu an adang rei thei don lowa puithiam chu man mo taka fatlanin awa chu ava paisona ngun nam chu abum zui bok million chuan ron pe chun som zela tuma ma se u chinga chuan leibang tam tak lo siamin a thian te chu lo veng ani puithiam chuan awa chu khongeya om char char a zota awa chuan in ti thei takin dark soul te laka dragon tribe te a chan him thu a soya tuna chuan dragon king ani to thu a soi bok ma se puithiam chuan a thu soi chu alo lak thu tak mel lo hleya million tak khana ron be reng wang ani puithiam chuan awa hne na dragon king ani nuwa thil zir thar chu ron mutir turin atia awa chu in ti thei taka ron nuin akuta phar chuaka vana tang lightning ring chak tak hi ko thlain avoi khat beya million tak chu ke som ngal feka episode 43 chu top ta ni